Binary operation nuaya identity element zong dan kan ina nga chuta chuan a definition a identity element zong tur chuan let star be a binary operation. Star chu binary operation ni ro se star chu operation engpo plus te minus te subtraction plus te subtraction te mo multiplication te division te sang sang ani thei mo heng ho zong zong hi operation kha ni thei on and non-empty set s kha changchun real number ten yang changchun natural number ten yang changchun integer te pon yang mo chun identity element zong tur chun e is identity element if a star e equal to e star a equal to a for all a belongs to s hian star kha addition poni thei kan ti kha chun for ten anila for addition on r0 is identity element why achan chu a le enge addition tro a le enge belila a chokang a le enge belila a chokang 0 ni mai tro chutini chuan hei hi identity element ina a le e kan operate chuan a chok tro chu chuan enge tluk 0 le a bel thau tro chutini chuan 0 is identity element multiplication anila for multiplication on r is identity enge identity ni ve thungang umjia chuan a le enge multiply la a chuakang ngai to chuan a le enge multiply la a chuakang 1 ani mai tro chu chu engne nge in tluk chia 1 le a multiply ne in tluk chia bok tro chutini chuan 1 hi multiplicative identity emo 1 hi multiplication a identity element ani tina ni le tani chuan hemi ti chiang turin problem pakhat ati chiang tu tan identity element zong don chingila a star b equal to a plus b plus 1 on integer z or z. Find identity element in z. Chutini chuan solution tila identity element zong tur khan identity element chu enge kan ti kha e hi identity element ni chuan a star e chu a nianga chu e star a ni in tluk chiang chu tiang ni chuan e hi identity element kan ti ta ni chuan solution a identity element kan hriat lo kha let e be the identity element khoimoni e mo kan mu kha be the identity element ti taila chuan chutini chuan a star e hi a ni don tina ni mo a star e hi a ni don tina ni chan chu e hi identity element ni se kan ti tlat ta ni chuan ta hian a star b equal to a plus b plus 1 min pe a chutini chuan a star e chu bi e om tina a star e chu a plus bi e om a plus e plus 1 kan se thiamang tro chutini chuan a star e chu a plus e plus 1 tina chu a tina chutini chuan chu tluk tur chu a le a in cancel tro omzia chu e plus 1 equal to a minus a tro chutini chuan e plus 1 equal to 0 tro chutini chuan e equal to minus 1 hey kan answer chu identity therefore minus 1 is the identity element in z in integer mo ngatinge minus 1 hi identity element ani ti kan du chuan kan proof thei mo kan proof thei engtin mo enang a star minus 1 kan en chuan bi a minus 1 a omtina a plus bi a minus 1 plus 1 chu chuan enge tluk a minus 1 plus 1 chu chuan a tro a star minus 1 chuan identity element ni tur chuan a star e kha a ni ngai kan ti tro chutini chuan a star e kha a lo ni chi a chuan e equal to minus 1 e equal to minus 1 kan hmu kha identity element kan hmu chu kha adik ti na lo ni ta ni adot le chuan binary operation chunga inverse of an element binary operation chunga
inverse zon dan kan enanga amang chi khan definition a let star in operation po be a binary operation on a non-empty set S to non-empty arwak tur ni law mo element engi motal S chunga tur ni then B belongs to S B ki inverse of A tina ing tikin A star B equal to E mo B star A atukin tina khani a tichuan kan example masa a khan A star B equal to A plus B plus 1 ti a khan identity element kha minus 1 ti kan huzau chi a chuan chu ti ni chuan B hi inverse ni ta se let B be inverse of A ni ta se chu tin chuan inverse kan zong don tro chu ti ni chuan A le a inverse kan operate chuan enge chok tur identity kan hu chu enge minus 1 tuna hen kan tum chu hemi operation tan hian mo hemi tan hian enge a inverse kan zong dona chumi zong tur chuan a definition a chuan A le B hi inverse se kan ti to tro A le a inverse kan operate in e chok tur A le B inverse ni se kan tia A le a inverse kan operate in e chok tur e kan hu chu minus 1 ania A star B chu enge A plus B plus 1 A plus B plus 1 chu minus 1 ani enge kan zon tur B chan chu inverse kan zong dona tro B kha inverse ni se kan ti to a chuan B chu minus 1 minus A tro chuan chu tini chuan B chu minus 2 minus A tro mo minus 2 plus A kan ti thei dawn ti na ni chuan he kan hmu chu hi a inverse kan hmu chu chun ta therefore minus 2 plus A is inverse of A he kan hmu choi adik nge dik lo kan proof du chuan A le a inverse ki operate ang minus 2 plus A kan operate chuan nge chokang A B khani A plus B plus 1 A plus B chu nge hi tro A plus B plus 1 chu nge bracket kan chhe chuan minus ania minus 2 minus A plus 1 tro chuan A le A cancel tro minus 2 le 1 kan bel chuan minus 1 a chok tro ni chuan A le a inverse kan operate khan identity chok chia chuti ni chuan inverse atana minus 2 plus A kan hu cho hi adik ti kan proof le hal theya khatiang zel khan identity kan hu chwa te inverse kan hu chwa te kha alo dik nge lo ti kha keimani in kan proof le ha zel thei bogani